khovel changkan na ina kentel manro changkang le tunlai berber te chu kanin chunga kan himna atan zana thin thi a tui taka kan mutsiai sei nante kan kolfer fur to a ma se heng technology tangkai le changkang tak tak te po hi lau hlopamin siam thei tu le mintiral khel thei tu manruwa anlo ni ve thei ani ti hi he nutling fapali nei to thil ton hian atilang chiang veu ome afanu me chenau pangte in bedroom a camera abemal mal ri chu asia a chandik tak an shat nu phei chuan an chung kwa chuan thin thi in an mu hil thei ta hau lo he chung kwa an nu ber hi Ashley Layman ni in apachal le afa pali te nen Nesbit Mississippi akhusa ani a Ashley ifa te pali hi anwain meichia vek anni bokani no pangte te pali ngot chen na in ngang ti taka limri le nui thom in fiam bor ri te chu in chunga chuan ngaya an nei ani a fashion show anti an concert thul achang le pon lama te po anin fiam ve bok chin heti lai hian chung ko nu ber Ashley I chu medical researcher ni in zan lama na tho angai china afanu te zong chu zana awm bosan lain an lo hlimem ti chu asia du ber ni chin chumia tan chon Black Friday sale an nei chum chuan security camera ring company siam chu aman pa ngai ai tlom fe in aleita a leitlom ema wang chuan lucky ticket dong ang mai na in shihian ani athil lei chu leifu le cha in di em min le an chung ko tan po himna enge motak a thlen nge be se chungin in lam a hon puya ma se chu camera an install changa zan tam vak lo aliam nu chuan chu athil lei chu an chung ko tan mangchia ang mai an chang zota zan kha chu Ashley fanu kumriat mi Elisa Layman chuan a unau nu ne na an room in trom chunga an security camera vo atang chuan ri a sheta atira chuan Elisa chuan ori chu khoi tanga ron chuak nge ani ti po aman thia mai lova naute le machanga ron chuak te chu ani ringin an la son kwal vela mi pa umak danglam tak chuan aron chai buai charchara alan dan chuan he thil ti tu hian me chenau pang Elisai chu ti thaya ti thabara tum ni in alang ma se alano pan em wange adoi vak lo zok lau chewak ang po in alang tlat lo lau hlopin ka wasiam don ro che em ti ni om takin camera atang vek chuan thlasang film bela an play war tak tip to through the tulips ti hlate chu aron play khuma mi pa o bok chuan ichian chabere lom kani idu engpo iti theyania I room te kha iti nok wak thei TV te po kha iti che theyania idu du iti thei ti in a chai boy zui charchara Elisai chuan tunge ni ti in a hoi kwal vela o bok chuan ichian chaber Santa Claus kani e ti in a chang le a atopa chuan Elisa chu a lau ve ta deuh ni ngei turani lau thong tak chungin anu ming alam chula chumi nu chuan tunge ini ka shelo che ti pa in room chu achwa san zui ta ani heti lai hian nu ber Ashley ero a nalama a om lai ni in apasal hena changin kola dunga apasal chuan an fate chu camera kal tlanga chongin aron fia mem ti azota Ashley chuan angai na renga shelo bangbo tak chungin a phone atang chuan a fanu te ruma a camera install chu an cheka athil mo le sha chu a oi theilo zok rap thlak ati in ati rila fana chu ola chu an pa o emo a o shat ngai mi reng ani silo eng khosoi set lo chuan rang takin in lampanin atlan ho zui ta ani an chung ko tan chuan mut ngam na chi po ni to ngal lo chuan chu camera an lena company ring te chu an be pop ngal thwaya an thil ton zong te po chip chiar takin an shil boka ti chuan an ni lam chu ngai changin an hlauna te tire thei tur chanchin lom om an ron shil hun chu an ngai chang ta top mai ani nima se he security camera siam tu ring te ero chuan kutan sil leu thung thil thleng chu an ma ni mo phurna ani to lo thu te thiam lo na an nei to lo thu te chu soin mitam tak chuan thil shanga ID le password ngai an mang non dum china
misual khek rek tak an ton fu pal chuan chuti hlau ani mai username le password ngai reng chu kan device man sang sanga te hian man lo turani ti in he thil thlenga hian mo phurna an nei lo tu soin thu chwa hian an siam zui ta ani hemi chungchang hi the Washington Post in an komna chuan Ashley chuan soin dik tak chuan an thil soi du dan manga hi chuan hacker chim om tak ai po khan keima ni hi min thiam lo zo ka angkati hetiang thil kan tong ringot po hi shi om kan ti sa to nak laya hetiang thushiat hi kan mamo lo khop mai an ni na changa camera kan lo le ta kher kher kha kanin sir tak zetani ti ina ang ve laka kha thil thlen nu phei kha chuan ka fa te pali chu launa ina man tlat to a an ma ni room nge ya mut po an she to tak zetani camera chu kan la thla to a ma se an ril ru a launa le tri na an nei to chu abo mai mai thei to lo ti in chung thil chuang tlai tak ti tu chu an chen om hnaya mi tu emo an ma ni ne hnai tak tu ani arin thu a soitel bokani Ashley itanu pa in an veber chu camera chu la thla to ma se chu thil ti tu chuan engtianga rei nge an chung kwa abik takin afanu te mulai te ruma an chetla lai vel te chu alo en to ang ti hi ani ni e thiam na asan rual hian mi swale mi om chadu lo te thiam na le theina po hi asang tel ve zel lo thei silova mi in changkai taka man atana an le mon hla taka changa ina om afa te chetla le om dan te a mobile phone kaltlanga ol sam taka alo thlir mai theina tur man ro poi mo le changkai tak ni chin chu miswal tu emo in lo hek sakin no pangte kumriat mi lek chu alo ti chai kwal vel ti na ani bera aswal thlakin na om ngai na share lo thlak ve khop mai atong tu khi no pangril ru thiang hlim doi rual po lani vak lo ani mai zok po a keini ang ho doi deu enge mo hleka meng tang ngal deu shu shu ang ho phei chuan tong ve ni ila kanin chunga kan kot le kholai vela camera achangin mi tu emo hian min ti hlau dum takin min ron bevel ni se laurei tur po hi kanom om lawe a engpo ni se tun chuma tan chuan khati chin kha ni le ri mai se le peka ai ngai nom jok nen kan lo le le thwayang tin soi photo angin YouTube hian strict a thalak le video mu nom lo tak tak te upload arem lova tin video po copyright an ni chuan lo upload ve arem lo bok chu wang chuan kan thil soi mek ti chiang tu tur le ti mu nom tu tur ni te me uma se channel kan chan mai lo nan upload tel lo nga mangai chin thuoi lo chuan YouTube channel te hi ol sam te a che thu the ani ti min sha thiam pui turin thlir tu zong zong te in zawain ka ngel le chewani e ni man nuam mangcha mutui le fek ule